Festival chhimtu zawng zawng te in zavai in chibai vek ule. Ka hma hma leh ah khan Dream Hunter vocalist Pu Muanpuia an a rawn zai a, ka insawi ve lawk anga kei hi Ghost Hunter vocalist Mapuia ka au vak lo ula au vak lo ula englo ania chuan Kan Organising Committee lam ten kan Organiser ten thusawi turin min rawn sawm a, a fiamthu pawh thaw ngai lo thu rawn sawi rawh min tia, i duh duih rawn sawi dawn nia min tia, thu ka sawi dawn a ni. A thiam thiam in min lo zawm dawn nia aw. A buaithlak ngawt ang ka thusawi a thiam thiam in min zawm chu tiraw. Zaninah hian kan Speaker Pu Frederick hi thu rawn sawi thei dawn lova a ai ka rawn sawi tlang nghal dawn a ni. A rau lo in lo ti ringawt ange aw, a worship lo in lo ti ange. Tih damna lampang kha in lo beisei ange keimah chuan tih damna lampang kha leh dam lohna te kha rawn thleng mai thei a ni. Chuan ka sawi duh bawk a chu maw, umm ka hma mite chu hei eng emaw ham tur te zai tur ten an sawm a, min rawn phone a an ti mak ang reng ka ti a, eng ti turin nge min sawm ka ti a, zai lo turin an ti a, zai lo tura han insawm chu ka ti. Aw, thu tak pangngai sawi turin min ti a, chuvangin helai hmuna min sawm avangin ka lawm a, Sanghnih sawm pakua atangin min sawm a, amaherawh chu kan hun te harsatna eng emaw neuh neuh te kan neih lai te ni avangin ka lawm a, tin a hmun AR ground a nih hi boruak a nei a, a ropui hrim hrim ka ti a, kan thianpa phei chuan free concert ah pawh AR ground ah hi chuan lut ruila nuam bik a ti a. Free concert ah pawhin luh ruk hian helai chu boruak a nuam a, a zai te pawh hian nuam an tiin ka hria ka lo thlir a hnung atangin maw chuan ka sawi duh ah kan lut nghal pawp pawp anga Mizo zaninah hian uluk deuhin min lo ngaihthlak sak ula rei lo te ka sawi dawn a minute thum tal min rawn sawi sak rawh min tia minute thum ai rei deuh ka tia a in adjust a har deuh maithei a ah. Zai lo tura min sawm avangin ti hian ka rawn sawi dawn a ni. Mizo hnam hi hnam ropui kan ni a, hnam tlawm ngai, hnam rinawm kan ni a, Mizo nih hi nuam em em a. Thisen pek ngai te, chhiat rupna lo thlen nikhua te, mi in purse te, wallet te lo tih bo pawn WhatsApp group ah kan inzawnpui luai luai a, kan inbuaipui luai luai thin a ni. Heng te hi a ropui a, Mizo nih a nuam em em a, Mizo nih hi a nuam kan ti tlang a ni, kan rinawm a, hnam dang pawhin ropui an ti. Marawh chu thil pawi deuh mai chu aw kan sawi zawm leh lawk a, khuarel khuarel chhiatna lo thlen te, mi rethei tanpui ngai an awm te hian WhatsApp ah kan han sawi a, kan Gpay nghal chur chur a, thil bo pawh kan in forward chur chur kan tih kha. Amaherawh chu tun hnai atangin tun hnai tila rei tawh ang chu. Kan pi leh pu te atanga kan thil chhawm ropui tak mai ai upa zah thiamna kan tla chham ta ni. Hemi chungchang hi kan hotute min thlan sak deuhin ka hria kan sawi zawk ang a. Ai upa zah thiam chu pi leh pu te hun laia an thil chin thin thil at thlakah kan ngai tawh a. Chu ai chuan It's my life a neih ka ei lo tiin kan sapatal tawh a, ai upa zah ni lovin an thu kan ngai tawh lo va, aia pawisa ngah te thu chauh kan ngai tawh ni hian a hriat a, chu chu a vei awm kan ti tlang a, chu chu kan sawi duh a. Tin, kan social media hman dan te hi han thlir hian, Tawngkam chhe pui pui, naupang an kum an profile pic han en a, kum naupang te te pawn ai upa te an chhan dan te, heng zawng zawng te kan thil comment zawng zawng ah te hian chhiar nuam lo tak tak a awm a, kei ngei pawn ka la dawng chung chu ni. He thil hi kan pi leh pu te hnam kan pi leh pu te rohlu kan chhawm kan tih bo a ni a, nang leh kei hian zan in atang hian neih let leh tumin kan bei ang tih hi zan inah hian thuchah ka sawi duh a. Tichuan ka sawi leh duh bawk a chu kan ai upa zah piah lam hre taka kal leh duh chu Mizo mipa kei pawh ka tel kan tih tur ni lo hi kan ti nasa ta lutuk a. Kan tawng duh ta lutuk bawk a, mi chhiatna, mi chanchin hre chiang lo kan tih ang chi te, mi hmeltha kan tih loh te kan va hrilh chak em em a, mi an zaithiam lo kan zaithiam lo kan tih thu te hi anmahni hriat kher a sawi hi kan chak a ni. Hengah te pawh hian mipa chauh lo pawh hmeichhia pawh an tel tho vang, ṭan kan lak a ngai a ni. Tin, mipa ten ṭan kan lak zual a ngai ka tih kha in lo chhut em ka hre lo a, tun hnaiah hian tun hnaiah mai pawh ni lo ṭan a ngaihzia chu Miss Mizoramah pawh hian hmeichhia hlir an thlan tawh hi in hriang a, chuvangin kan ṭan a ngai a ni mipa te hi. Umm. Tichuan, hun rei lo te chhung tikhan in hmaah ka rawn ding a, ka thuchah duh chu Aiupa te zah turin kan vai hian ih, Tih theih kan nei a ni, zanin a lo kal te hian midang kan zirtir thei a ni tih kha ka rawn din chhan a ni. Umm, Ghost Hunter vocalist ka nia in hla pakhat kan sang e aw. A pate a pate tih hla aw. Awle, ka min hrilh lawk se chung ka ben te ka rawn hruai anga a pate a pate kan sa ve tur a nia. Awle, ka lawm e.